mi mol ka ang ui ente mak e lang lo hi mak ka ti hei tia ka ti te han dar thalang o dar thalang bula hian a awm a tu ma han lan lo top mai kha chu mu mak ve thot o ke en tira lom hei hi I elo I hatok shim shimang tia ka hnung lo ka ron kal tin ngi lan lo thei